Tuntuma chuan Quavadis episode lina kan ngai thla ang Quavadis letling tu pastor ni khama episode masa a khan chilonan sanga omzia asia chwa tak thu te liji te Christian an ni ti asia chwa tak thu te kan ngai thla ani kha atopna a khan ngakwain sangha kan man china sangha in Christian te chu kan man don ani hi ti khan kan ngai thla to pani kha tunchuma chuan part 1 bungsom pangana achangin kan ngai thlak chhun zomang part 1 bungsom pangana Petronia nena Venecia le khathun tun thlengin liji chanchin engma kala sheta chuang lo chilona hian min ti derani le ni lo shiat ka cha ka wangin Eurasia nena pek tur tangka aron lak zan khan sipai korfwal ha in an shiat hau lovin an hnunga chuan ka zuiru ta them thema akal na tura soi mun kha awa thlengta a ke chu hladeu taka hian longchol na hmuna ban chu ka phena ka en tharu takara Eurasia chanchin a soipo kha thon thu mai zong alo ni lo top mai luikam chiao phozol chuan hnoi zo ka chuan mei cher enga hian boi somnga emolai hian puma tangin lungchu an lo thiar chuak supa waukama chuan an tiang khom zela chilona chuan chung ho chu apan chuk zela putar pakhat chuan thingthi in chibaya lo buka chumi nen chuan thukho chang an soiduna chumi chung chuan boi ho chuan an ron kil khat khup maya makti tak main an au chu maya ti chuan kamit mu nge ya chuan chilona zui tura boi ka tir ngei khan poisa ip chu Eurasia kuta chuan a peta a chuti lai chuan Eurasia chu akut khing ni wanlam hoin aphara atong tai hi ania asira chuan tlangwal pakhat hi a thing thia chu afapa ni ngei tur hi ania chilona chuan thu acham mula athu soi ero chu ka she chiang phak lova ama ami pahni thing thi te chu mala som saka mipui ho po chu mala soma mipui ma a chuan borua ka akutin crosslem aziaka chumilam hoi chuan mipui chu an thing thi thuap maya liji mizon chwa saktu tur te hena chuan anjinga zuan lua cheng sanga mun thum lai po zukpek ngal mai takhi kana pa ma se chilona thurot kha bo chiat ka hlausia katlan bole ta thuai mai ani chu mi chwa san nu ni som pani la ya khan ania chumi nuwa po chuan mi muturin voi tam tak alo thoka Christian housinga achal lan ziate leji alam zun mu theilo chante miron shila achan ber chu rom khopuya hian mishing an tam zo zai e maya mel po anin hreseng lova thil lo thleng chanchin te po an hreseng bok hek lova chuwang chuni berin aron soya chu lova chuan Christian te hi anin vong film khur thiam em mai boka ma se an ko ran upa te hena kalin an thuruk washia chwa chu atum ti aron soya Christian te chuan khopui kong khar pon lama in ruaka emo chiauzol lai khwara emo wantlang tan pathian biak na mun an nei thin ti awa mu chuak boka chumi hmuna chuan Krista chu an choi moya fakna hlate an sa a roi po an the ho thina in khom na mun chu atam maya chilona chuan liji chu pomponi in khom du na lama pianga kalve in aringa chu wangin liji an thuruk na mun chu soingei turin checham mevin pomponi hi wazot phot mai ila chilona chuan atia an upa te chuan soilo turin fing takin an lo shil zodiam to mai po ani theye anin khom na mun pakhat tal chilonan asia chwa vele ka zui ngal watanga liji mel ka mu le hi pathian ten an rem ti chuan pathian Jupiter me ming chal hial pu in chia chamta ila ka kutami chu atol bo shim to lowang mangai dan thiam atul zia kha isoi ngei taka tuna hi chuan liji hena chuan mangai na thu soidan turpo ka sheta asin ma se tuna zong lungai na chuan mi chima englai po in chilona mel mu chakin kadak maya ka in hi kaning hlo to maya ni dam takin omang che bungsom parukna chilona chu athang bo rei tak ema wangin Venecia chuan ngai to dan po athiam hlei thei to lova lungai na le she omna chuan arun
uap pikmup awangin achakna le amoina chu achuai zota a ho to swal takle za ngaina nei lo tak mai alo ni tamaya aboi te bula local nai chuan an hlau em awangin an khor hlok hlok mai thina chan engma omlo po in shemna ra phlak pui pui te hi an chunga atlak tir chiam thina wangin arukin an hota hle maya a khohar mang anawang chuan a hote chunga chuan phubala in nun chiat azer tawak wak maya chilona chunga ero chuan liji hi azong thadu lo mayang ti a hlau ema wangin a insum hle maya chu chilona na asiatin angen ngolin adu am tuala nikhat chu chilona chu mel ngui em mai pu in Venecia hne lo thlenga Venecia mang ang chu a mel lo dang bom hiala chaw tak chung hian alo pan tak vorvora a hnena liji chu Christian te zinga chuan a omve lom ni atia chilona chuan omve ma se an zinga chuan Dr. Gluka Sakha kawa mutchau mayani atia Venecia chuan inge I soitak chumi chu tunge ni atia chilona chuan kapu I thei ngil ta emni putar pakhat Naples khwa atangin rom khwa a kazin puya ama ka channa lama ka kut zung tang pani po ka hlo pha ti ka shel to chekha swam mang ho anu puile afa te labo tu chuan ani po hi chemte ina chiu vak maya athidai ta emokatia arwang chu mintur nei khokyang khwalbu ka chuan kamuta ama ta hian mitui tam tak ka senga awamak ngai em alodam chuak le ta chu lo ni in rom kho Christian zinga chuan alo tel ve ring mai ti kawa muta ani atia Venecia chuan chutia I chan him china chuan I chunga alom em anga chanpui chepo achak le ang chu atia chilona chuan nailove kapu pathian te ma hi anlom fo lo ania mishing telek phei hi chu ni lom tur phei hi zong ani nge mai taka ma se putar thinlung chaw to vanduaina chuan akhu lungzinga tar at na hian aron phak tabuka chung thil te awang chuan kachunga loma hnekin a Christian puite min shil ang chuan swam mang ho zinga tel vele a vanduaina siam chuak tu chuan min lo ngai ve reng maya kutang hlo pha hial nan ka mang sia ka hlo chu chung mai chu ani le si chu atia Venecia chuan a chanchini soi hi dik takin karin zong takani atia chilona chuan chutia ni chuan ani aima hian thil omdan chu isheta zo kani chu heng thil omdan hi ani chuan arin shiat mai chau ania heng arin shiat na te hian kachunga phubalak pui tura a Christian puite asom chu athul tir chuang don top silawa ma theilovin Christian te chu asom photanga anni la chuan an tan pui chak om si a ma se kawan neya siamin kaming hi ala shelo hlau maya tongtaina ina kan kal ho na ate po milo chin chia chuang lo boka kathin urphut tum phei chuan ahnung lama hanbo ngek mai hi katuma ma se thil reng hi ti ma alo ngai to lok hi ka china wangin fing taka ka han ngai to nuwa chuan ka insum le thei ta shama a chanchin hi ka zot vela asia te chuan Naples khokonga azin puite po khan an phat san zo vek to ani anti a hetiang hian zo chhuana chang she suila chuan athumi shil te churin hlel ngai na reng ka shelawang ati a Venecia chuan heng thil hi engatan nge ka man veang in khomna ina ithil wa mu te chumin shil zok ro atia chilona chuan kapu itan hi chuan apoimo te chiam lo ngei maya ma se keima chungchang hi ania ka zertir na hi ka thi hnu thleng po a dar zau zel turin ka du a hetia he khovel thil mai maya wanga thi mai hlo thon taka omte ship ai hi chuan lom man mi pe ki tiam po kha dong le lo mai zokila ke hi mi fing kalo ni si a chuti lo chu fin na thu tak hi ka zong thei don si lova atia ma se Venecia chuan na satakin avau ta chiam maya o sham pui mai chu chwa in keima kut chunga thilovin gloka sakuta ithizok don ti tu in nge shil che nang ui chopa tuna mai hian ka hwan chunga khwan phumbo mai ini don le don lo hi ishengut meu emni ati twar tora chilona zong padoi zep tak mai ngang ania Venecia mel chu a em renga atong swal kam khatlek chu thi pha mai thei ni donin a sheta a te chuan man mo takin kapu liji chu ka zonga ka mu chuak mayang ati vorvora an ngoi don ta wanga Venecia thori hlop le an pia hlataka boi ho na thok zai dial thom chau lo chu ridang reng a om hau lova
chu Greek pa chuan Venetia thinrim chu adai deuh ta ti a hmuwa a hnena kapu ngai te nula chu ka zong lowang ka ti top lo renga ama ero chu ka chunga thil lo thleng mai thei thil lo tak a ti hi ka han shil du mai chi ania gluka sapui chu aladam ro sia ani nena kanin hmule phot chuan ka mel hi I hmule don to lowani chuti ani si chuan tu in nge nula chu zong chuak ta ang atia Venetia chuan chuti ani chuan enge ka ti ta kang chumi thoi dam na turin rotna ineyem atia chilona chuan mi ming thang Aristotle chuan thilte thamte chu thil lian hna chuan kan hlan mai turani ti in min zirtira lalber priama chuan tarni hi phur ri tani ati boka tuna glucose hi van duaina le tarni na phur ri chuan adel chaw to em maya chuwangin atan chuan thi himal somna ani to zo kang seneca meu po in thi na hi enge ni chandam na ani maya lom ati mai kha atia Venetia chuan chutiang fiam thu chu misoi puite su petronianian la soidun zo kang cheu I thurot chumin shil mai ro atia chilona chuan thadna hi fiam thu ani chuan fiam thu soithiam kani kumkhwa hi pathiani na phalani kapu glucose laka filim hi ka du bermaya chu karot chu ani e atia Venetia chuan ole ama that turin hlo fa roi mai ro le an hlo chu keiman ka pe ange cheng engzat nge tulang atia chilona chuan cheng sang khat kapu suam mangrin tak itangka la zet sia engma tilawa tlan bole mai mi ni haulo tur ka zong mu anga thil tha ti tu te chu an hlo po atha turania ke chuan glucose thisen ka chhuwa chunga chuan mit tui shu khul kalo tum sham anga hlo faroi tur chu voina nge po hian ka hmu mayang naktu zana china khi chuan in tha har chuan zan khata cheng za zelin in hlo akia mang ti ka shilanga heilo po hi thurot dang hlo cham haulo tur chu kala nei cheu bokani ati a ti chuan chilona du ang chu peturin Venetia chuan atiam le ta a awathang bo chunga athil wa hmu chanchin le athu thar hon te chu alo zo thuaya ma se chilona hian thu thar poimo aron hon me ulova anena Christian te in khom na in ni a chuan kavatel vea mi puilo pung khom te chu kalo engun ema me chelam phei chu ka engun le zwala ma se liji mel omreng ka mutop lo mai ma se tunlai hian Christian te pui thiam lal iswa zirtir ngei ko shan shwai tu tura iswa ruat chu rom khwa alo thlen an be seini tin maya Christian zongzong te chuan a mel mu le athu soi ngai thak an chak em maya rom khwa alo lu huna chuan in khom na ro pui deuh mai a om ngei dona chuta chuan keipo kakal ve nge yanga ma se mi pui chu zo zai zinga chuan liji chu hmu fu a har sat don ema wangin nangpo itel ve nge turani kan pahnia kan teldun phot chuan kan hmu chuak nge yang glucose chu voi khat zong alo chuaka engma anlati man lawani ati a mungsom pasari na chilona tan chuan glucose lakata in thiar filim thuai chu thil tul ber anita a putar ni ma se tar chhia zong alani lawa chilonan Venetia hena chanchin ashila khan thutak chu atel tam maya glucose chu ashe chiang ema suam mangte kuta chuan pe in achung te hena ta nuk sanga ti hlum turin arot alo ni reng si a glucose chu thi chhonga lum derin khwalbuk chunga po nilovin mantur nei kianga thola ya chuan an kalsan tamai ani awangin chilona chuan ngai to zui tlaka po arwat to lova chilona hian tun nulam thil tur hi alo mulok thiam hle china glucose hi alo dam chuak le anga rom kho thlengin alo kal le ang ti kher he zong alo mulok thiam hau lo mai ani chuwangin alakata in thiar filim theina ziangut mai chu alung khamta a heng thil te awang hian chu mitlai lam nge ya chuan Eurasia chu azong ta chuka he putar hi chuan ama lo hum turin engkim ti ahuama ataksa le athin lungpo asengam ti ashesi a chilona zong pian phung rem sha nanga tak mai ani a ati tum tak chu shilngal mai atum haulova ashil mai chuan Eurasia hi aphuzokanga sakhomi takle mi thatak anga alo mu na kha abo mayang ti a hlau thonga Eurasia chuan afapa kha atlan chuak to a in khelna in Circus Maximus anti bula chuan indang tam tak a oma chumi bula in pakhata chuan a chenga
olive te bepui te changdoi dim tel lo te khoizu te hi chung in khel en tu te hna chuan alo zuar thina chutia adora thil alo da felvel lai chuan chilona chuan aron hmu a Krista mingin chibaya ron buka alo kal chan te chu ashila an chunga thil tha ati to awang khan an lom na chu ati pung hle maya tuna hian ama le Christian zong ta na thil hlo om chu ti bo turin tlangwal chak tak tak pani emo pathum emo adu ani mi ten ama hi an rina athu pek terin om taka an zom phot chuan ama hi re thei tak ni ma se an hlo chu pek thei atuma Eurisia le afapa kwarta chuan titura atir apiang tizel turin anin pe reng mai ti anin puanga mi tha hei ang chuan Krista zirtirna kal zong chuan thil min ti tir lawang ti hi an ring tlata an ngai dan hi adigani ti chilona chuan a shil chianga an hmu a chuan tongtai ni om fashan hian avan vadaka ma se tongtai hnekin an rot ang hian ti tir mai yela a thadon lom ni hlo lovaka roi mai chuan cheng sang khat lai ka han hum don ania ti in angai to mai hi ania chutia angai to hnuwa chuan adu le talova Eurisia chu putarani to a tar chawlu tukle bor som phei zonga ni lova kwarta la chukum som paruk mi chau alani si a chilona chuan rol thar chak tak tak om khau pui pui adu si a arot ruk anga ati thei don chuan tangka chu thanem tak hum thei a in ringa ti chuan kwarta chuan kapu changsiam tu dema chuan boile chhia hlo tam tak anei ti ka hria a chung ho chuan hna an thok thina a chhia hlo pakhat phei chu mi pali tlukin achaka mi pali in lung an khoi chet zo hau lo hi ama chawa a choi kang vu lai chu keima nge po hian ka hmu ani ati a chilona chuan mirin omle pathian chi mi unaw te ta na nun chan po ngam mi ani chuan ama chu mi shil te u ka shedu e ati a kwarta chuan kapu dema mi te chu Christian an ni deuh veka ka soipo hi Christian ani dema chuan chhun na thok tu le zan na thok tu ania ka soi hi chu zan na thok tu ani nge a tuna kan kal ngal mai chuan an zan re elai kan nang anga idu angi soipui theyang dema chu longchol na hmun kianga a omani ati a chu thu chu chilona chuan rem ti zom takani a longchol na hmun chu Aventin tlang bula chuan a oma in khel na hmun Circus Maximus atangin hlalote ani a tlang chu pomve ta kalkwal lovin pumpil nai te akal na hi a oma chilona chuan tuna hi chuan kalo putar ve ta a thilpo hi ka shereng thei to lowasin Krista chu azirtir te zinga mi pakhat khan aman tir ngei maya aman tir tu ming kha ka han thei ngil talok mai peka atia kwarta chuan chutia a thei ngil thei mai chumak ati deuh hle maya a hnena chuan kapu juda ani kha a oklum ani nge kha atia chilona chuan ani tak juda ani tak kha kalome atia te chuan ngoi rengin an kaldun ta a longchol na hmun an va thlen chuan thil zuar tu te chuan kung an lo khar man to a buda khom na hmun chu an kalpela atopa chuan thing in hi an va thlenga a chhunga tang chuan bu deng thom hi alo ri chuak bur maya khol an manga kwarta chu azwang luta parem sia chilona ero chu pona alo oma thla hi a eng war maya thla chu a en chowa he bu den na khol hi munum kawati em swam mangkaroi tur chu mi fengdeu ngial ani chuan sumsem nem atulanga Christian thatak adeu phuang ani chuan kangen anga piang chu hlo lo po in ati du mayang ti in aloin ngai to a chutia aloin ngai to awang lai tak chuan in chhunga tangin kwarta chu mi pakhat nen hian an lo chhuaka chu mi pui chuan na tho korban bul hi a hatul maya chilona chuan a mela mu in alung oi tok em maya chutianga ban lian le om phar zau chu adam chung rengin ala mungai mi alova kwarta chuan kapu I mu do takkan unaw pa chu hei hi ani hi atia chilona chuan Krista thlamuan na chu ichunga thlengro se atia kwarta hena chuan tuna nang kwarta he kan unaw pa hena hian miran om takkani zia hi shilla nangjong pathian mangai na zara in lama hongle mayang che ipa kha atar ta ema ama maya hnut chhia tlak ani to lo kha atia kwarta chuan amiron shroi hena chuan hemi hi mithiang hlimania atan hian mi khwal englai ma ashiat ngai hleilo kani chung hian boy kani na ata min tlan chuak turin sum tam tak asenga sin
kan lalpa le chandam tu chuan vanrama chuan lom man pemol ro se atia chu pasol pui chuan athu soi chu asiatin akuna chilona kut chu afopa chilona chuan unau pa iming enge ni atia ani chuan baptisma ka chan chuma ka ming mi sak chu arbana anie kapa atia chilona chuan ka unau pa arban thuko chang soipui lok che ka du'a I manangim atia arbana chuan mane tuna hian zanria kan pe diam to a kan hna la chu zanlaia tho tan tur ani chau sia atia chilona chuan chuti ani chuan hun kan nga tak chu luikama khwan I chukang miang thosil tur che ka nei atia ti chuan luikama chuan an chuk duna lungpui chunga hian an thu a are thiap maya ral khat hladewa tanga buden khol ri ruai le luiluang ri hiau chau hi hriat tur oma chilona chuan a hmel chungun takina ena rom kho chunga hnammol mel pur pui zinga mi ngang hi ania lungai mel hi aputel deuh boka mi thale rin om mel hi apu bera chilona chuan hepa pui hi pachatak tloklo pui ani che kang lovin glucose a that du photang atiril ruwa ti chuan a hnena urban krista I mangayem atia ani chuan mangaye ka thinlung zong in ka mangaya ni atia chilona chuan ani le ifarnu te I unau pa te krista rin na le thutak zirtir tu che zong kha I mangai ve em atia ani chuan kapa anni ho chu mangai ve e atia chilona chuan thlamuan na ichunga omro se atia ani po in nangpo kapa ichunga thlamuan na omro se atia chilona chuan vanwadakin thla chu a ena zoite in krista thi thu hi a cham miala arbana hnena soini ompo hian alang lova khopui mu thlu hnena chuan thuruk akol tir ni zok om tak hian alanga athu soi chuan thinlung a khoi hle maya krista thi thu te juda te le sipaiten anti nomna laya chantu anei lo zia te a han cham chu alai chuan ama ngei po chuan tuarna in arum ko ka arbana po amit tuya tla zoya a tuar puina le thinrim na awang chuan akut lian pui chu a hum ru tlat maya chilona chuan hnena arban juda hi tunge ani ihria em atia ani chuan sia e ka shete lul mai a oklum ani kha atia chutia a soizong chuan a oklum tamai chu poya ti pui em mai ti chu a o a po chuan a shiata chilona chuan a soi zela chu juda chu oklum talo sela tuichunga emo khomwala emo christian tu po in lo muta sela ama phiang sena wanga krista tuarna le thina phuba kha achunga hian an la du ngei don lom ni atia arbana chuan du mulang tu in nge la du lowang le atia chilona chuan nang krista rongbol turin om tak ichunga thlamuan na thleng ro se kan chunga thil ti swal tu te chu ngai po kan ngai dam thei ngei takanga pathian meu chunga thil ti swal tu chu tu in nge ngai damang rule chuan rule vek ashinga swal na chuan swal na ashinga kholo na chuan kholo na bok ashing thin ang hian juda swal na atang khan mantir tu bok alo chuaka juda khan lalpa chu rom sipaile juda te hne na ashal ang khan tuna kan zinga mi ngei po hian lalpa beram te chu chinghnhe rwal hne na ashal mai theiani he swal na hi tuman an khapsi lo chuan he rul lu hi tuman an vuak thitlin si lo chuan kan vai hian kan boral vekanga kan zinga hian lalpa ro puina po alang hlei theilowang atia arbana chuan athudon chu a omzia a she phameu lona a ril runuam lo tak chung hian chilona chu a en renga chilona chuan a korfual mor chu a khuma ta o to hian pathian tak rongbol tu te u in chunga pike nangni krista fanule fapa te u in chunga pike atia are thuap maya hlataka budeng khol ri le na thok tu te zai them thom le luiluang ri hiau chau chu asiata atopa chuan arbana chuan kapa chuman tir tu chu tunge ni atita phong maya chu vele chuan chilona chu akuna mantir tu chu tu dang nge ni ang juda fapa aswal na shin christian ming in chal ve si chu ani kaisara hne christian te hek na tur rem chang mu tum ringotin tongtai na inte afang lord thina lal hne na chuan heng christian te hian pathiana an pom ve du lo chia tuikhura te thi na tur an phula in thoinan fa te an tal thina
he khopui hi lung in tiang pakhat ma omlo khopati chiat vek na hi anzonga chuwangin Christian to phot chu apuya pang a meya pa in manmi sipaiten mansela anthi na tur hmun lama chuan hruai vek ro se tia hek chiam hi atumani hi juda pani na thil ti dan chu ani judam ha sajok po khan Krista amantir don lai khan tuman Krista chu chanin juda chunga khan kut an thlak silawa he juda pani na po hi tu in nge achunga kut thlak chuang te lulang kaisara ma a adin ma nge hian he rul lu hi tun nge vuthitling ta ang atia chuti lai chon arbana chu bangbula athu a aloding phut maya kapu keman ka beyange atia chilona chuan Christian ho hne na vakalla anin khom na in te tlola unaw te hne na chuan gruka sa omna zotla ama chu anko mu huna chu chuan Krista mingin ti hlum mayang che atia arbana chuan a ming chu chin chhia adu a hne na gruka samo atia ani chuan ama hi se to nga yem atia arbana chuan shengai te su e romkhwa hian Christian sangtam takkan oma kanin shikim seng lawasin ma senak tu zana hian Christian zongzong chu a meya pa in Austria na ma kan kal khom vek dona Krista zirti ro pui tak mai chu alo thlenga pathian thu a soidona chumi hmuna chuan kan unaw ten gluka sa chumin ko mu ang chu atia chiluna chuan Austria na ma mo chu khopui kulpon lama ani sia a meya pa in mo zana khopui pon lama Austria na ma mo atia arbana chuan ni e kapu so kan thlan mual ania via salaria le via nomentana inkara son ania chumi hmuna chuan apostol ro pui takin thu a soidon ti ise ve na nge atia chilona chuan ni chung lal ina ka omtalawa chuwangin apostol lekha po ka mulawani chu korin khwa atanga kalo hon na ala reilo ema wangin Austrianam omna mun po chu ka shelawani e korin khwa chuan ko hran ke enkol ani bera engpo ni sethil engkim hi a thaveke nangka fapa Kristana tir che chu ti turin Austrianama chuan vakal phot maila unaute zinga chuan gluka sa chu iwa mu anga khopui lama ilo hon konga chuan ronti hlumang che iloman mu tur chu iswal zong ngai damani ang ole tuna hian ichunga thlamwan na omro se atia arbana chuan kapa atia chilona chuan pathian beram no fapa enge isoi atia arbana chuan she omti mel hi aputa hle maya manluka khan mi pakhat emo pahni emo chu ka thata chu Christian zertir na hian alo phal hlek lo maya mani in hum himna na that po kanilawa lo ni po ni ila phal ani chuang heklo mani hlong na uma that kani bok heklo chu po chu Krista khaptlat ani sia ko shan ho tu chuan mi tan pui turin unaw then khatte chu aron phala ma se ani po in twal tha phalna chu mi pebi khau lova ti chuan tum lo chung chuan ka that tamaya pathian chuan mi shemnan chakna ro puilu tuk tak chu miron pe a tuna hian nasatakin kalo tor ta a na thona hmuna thian te hlim taka hla an sak chang pu in ka sualna le Krista thin ka ti urna ngot hi ngai to in kalori thei em mai bik china tuna hian man tir tu chu that turin thu kalo tiam le ta chu ania ngaidam le thei thil ani boka ka that mai ani ang chu naktu ka Austriana ma unaw pungkhom ho zong mit muwa ka that don chu ania nima sela ahmasa in apostol tele ko shan ho tu ten gluka sahi thiam lo an chantir masari turani atia chilona chona changa ka fapa chutianga han chwa chalna turin hunna to lo heman tir tu hi Austriana matangin lalkai sarahne na emo antiama emo aronga bol fo chin mi ro pui ina biru turin emo akal ngal vat mai turania atia arbana chuan thildil mel pole onem takin kapa he thil hi ichiale thashia na me mangin ingai to em Dr. Gluka sahian unaw te hekin asoi chhengi ti hi nangma beng ngein ise to ngut me mo atia chilona chuan athu soi chu adik nge ani ti tilang chiang turin mi then khat ming te chu a han lam chuaka a hnena ngai te arban
Korin khua a ka chenga atir taka kalo chhuana chu coast clear car ania ka omnaram nula pakhat uniki chu Krista zirtirna thu hi ka zirtir thina tuna chu nula chu rom khua a hian boya a oma kaisara thian Petronia rongbol tuwa atanga Petronia ina chuan glucose a hian Christian zongjong phatsan vek atum ti hi ka vasia a chu changani lo kaisara thian dang pakhat Venetia hnena po Christian te zinga chuan nula tu emo ka zon chhuwa sakang chia I hnena ka ron peyang cheti in atiam ti ka sheboka atia athu soilai chu atop chuta a thian mel chu a han ennak chuan ramsa ang mai hian alo meng phok ta hru mai ti a hmuwa makati hleya a hnena enge puita ti in hlaudeu takina zota arbana chuan kapa engma poi a omlove naktuka khian glucose chu ka that dona lom atia bungsom pariatna Venetia nena Petronia le khathon pathian nu Venus angmaya mel tha liji chuan ingai to na le ithinlung alabo zowa ama choklo chu engdang ma ingai to thei tamul lo mai ti chu alang chiang ta kale khathon mi han chan na hi enghuna emo chuan chiar le te rengla liji ngut lo chu engdang ma ilung kham thei ta hlol lo mai ti chu I in huang thildang reng reng ingai to chang talawa mu in aran nung man sa chu kalbo san phal lovin achunga athlo hel kwal pup pup thin ang hian ithin lung chuan a hel kwal maya changdanga kan thei tamul lo ti chu I lekha a nge hian I hmu ang ai gupta thon thua chuan ramhuai pakhat hian ai gupta mi te pathian nu mel thatak Isis chu angai zong em maya lung milim alu me chelu ang ataksa chu sake baknei anga chuan achanga chelo chang lovin lungpuya achang ta a thil ridang zong laka chuan abeng achungong veka lunga achan hnu po in angai zong mel chu hmu tumin zantinin alung mit chu alameng ko rengani antia nangpo hi pathian zara he mangai na mei pui hian akan ral em lo che chuan churam huai ang chu ilani don ngei mai zana chuan I in cheina ti dang lamla khopuya zuang lutla imi fing kha shwain Christian te pathian biak na hmuna te kal ula hun tum toina le be seina shing tu apiang hi an hlumaya chian tha ini awangin kathuron che chu krotona kha hlofa a roila ama le Greek pa tel lo kha chuan chuak wak su angche chuti lo chu liji boy ursa pui kha achakna sa em mai si a kathurot poimo tak hi ipom chuan hlo omna chu anep sotang pomponi le liji chu Christian anni awangin Christian housing a chuan an omve nge yanga Christian te hi thil hlau tur launa chang shelo anni haulova liji an chan chhuwa manga hian an zinga tanpui le chan ngai te chu anin thla thlamlo ti alang chianga idu tak chu I hmu huna chuan shwai ngal dai mai idu don ti ka shasi a chilona chau khan atan pui don che ani phei chuan engtin nge iti ta kang ursa ang hlir mi somlai po in liji chu lo chan don ta po ni sela krotona chuan thil reng reng a hmutlang thiam vekani lalfanu thina chu doyani e tia an soi huai thom po kha tuna hi chuan are ta duk mai popai chuan doilam chu a han soi thoi thina kaisara ero chuan thil dang dai angai to san maya engpo ni se lalnu hian chanchen ngai nom tak nei le ta a an soi hi adik phei chuan an fatir hi an sun re vak kher lowang nangma khafim khurla krotuna kha roi mul mayang che chutilo chu liji chu anlak bo sak nun le da ang che chilona kha ichhordu to lo huna chuan khoya po om ila kanena ronti reng ang che Virginia angmain kalausia manga rorel tu meu po sipai ho tulian ma ading angmain ama a hian an khur hlok mayanga chumilai mu meu chu damman takani ang liji I hmu chwa le huna chuan mi han shella pathian nu Venus nena chuan vatok nu patwa khat le thu ro tuak khat chu kalo hlanange kamumanga chuan liji chu ilo choya ifo alo ngen che asin lo thlir rengla he kamumang hi alo thleng dik don nange ye iwana chuan chhum chu jinglu su se azin vek po in rospar angamoi le rimtui nimol ro se bungsom pakwana Venetia chuan lekha achiar zo ma devin chilona chu thom lok omchuang lovin lekhadana pindana chuan alo lut phut maya chilona hi zong chuna po zana po enghun lai po in chunga hian ron lo ti rang cheu ti thupek hi rongbol tu de chuan an lo hmu to si a chilona chuan chibaya ron buka Venetia chuan
nula chu iwa mu chuak to em alo tia chilona chuan kapu ursa chu kawa hmuwa kanin bia asin atia Venetia chuan an thu ruk na mun iwa mu chuak ta elo atia chilona chuan kapu mu chuak love ursa chu longchol na muna thil an zor na muna chuan bu rot som na kholpu dematenen na an thok ho ti kawa hmu a iboite zinga mirin omdeu pakhat hian naktuk zinga awal zui ro sela an thu ruk na mun chu awa mu chuak mayang chu muna chuan ursa chu a oma liji po rom kho chunga hian a om ngei mai ti chu karon she chianga zan ina phei hi chuan liji chu Australia ma chuan a omin arin om em ani ati a Venetia chuan Australia ma mu chu khoilai mun nge ti ina zota chilona chuan chu mithi phum na mun ania via salaria le via nomentana inkara chuan a oma kapu Christian puithiam ro puitak a chanchen ka shel to chekha alo thlenan be sengam to lo nuwa alo thleng le ta a zan ina hian thlan muala chuan thu a soidona baptisma a chantir bok don ani ati a Venetia chuan kathil phal ve na to ka hian ilung oilo na chu I hmu em lo che kanga Australia ma chuan miwakal pui ngei turani ati a chilona chuan Australia ma vakal chu changna chete po anei thlot lo mai si a anena chuan kapu Australia ma mu liji omna mun ko mu chu ka intiam nge mai taka ama wa shwai chuak tur em chuan ka intiam tel hleinem legian ram savom pui khan glucose apo som nuwa athil ti diklo na chu a hmu chwa le huna chuan ka chantur chu kapu mingai to puingun te atia Venetia chuan thingrem chunga ta tangka ip ala chuaka chilona chu apea anena chuan achunga khan rang ka chak tangka hlir oma ka inchunga liji iron shwailo huna meu phei chuan khatizat buk kha ka pele angche atia chilona chuan avalom omtak em pathian ro pui Jupiter ngut ini mai hile atia ani chuan heta eitur kan ngai to sagang chia ha chol damang che khothim ma chu ina hian changdang kan lovin I omanga zan ina hian Australia ma chuan miwakal pui don zuknia atia chilona chuan hlaule ring hlel tak mel hi apua ma se a insumin a inthup shama atangka ipken chu a thingri chhuaya kapu tu in nge do dal te lulang che keila hi katangka nei ai chuan heng itangka mi pek hi atam to jok si a kanin kom ngei na chu soilo isum mi pek ngut po hi katan aro puin alom omna sa e mani atia Venetia chuan atwar zo tangang lova athu soilai chu apo cha saka ursa nena anwa inbiak na thumul chu azot ta seka hemi zana zet hi chuan liji an thuruk na mun anwa mu chwa arin omta a inkhom na ata a hole lam chu kalkunga an shwai bo mai theidonin alangta Venetia chuan Petronia thurot pui kha ala sherenga chuwangin anena kalve turin aboi te chu Crotona vako turin atira chilona chuan rom kho chunga mitin mai chu asiat veka wangin Crotona ming an lamri ka siat chuan angaya thahuaya cho anei kham hnuwa chuan akorfwal chu alu khama thutlenga chuan amu hil tawanga Crotona lo thleng thom chuan aron thong thova pindan pon bera chuan awa chuaka Venetia le Crotona chu anthil ti dan tur thuwa anlo in berem diam to a Crotona chuan kapu kakut le lam hian imiko mu apiang chu kaman bet chot mayanga kakut le lam hian legian mi te chu ursa anga shro pui pasari lai po kadang ne anga ti chuan nula chu ina hian karon shwai thleng mayang romkho a Christian zong po in Calabrian ram ching herwal ang mayin miron chiam ma se mi phalowang chutianga kawati lo phot chuan in chunga nge hian min hlap thruai mayang che alo ti tun tuna chilona ero chuan kapu chutiang chuan ti tir te su chutia ati mai chuan Christian te chuan keini ho hi lungin min deng rui mayanga ani chakna mai hian engi asut kwa kang liji chu ina thlen huna manzo kila atan le kan tan thi a hlau om lowanga a thajok don lom ni ati a Venetia chuan Croton chu ke pu in tha ka ti zong tak ani e ati a chilona chuan kapu ke ka ngai ve dan chu hei hi ani Christian de chuan an ma ni ho anin shiat tlan theinan chin chia na an neya
chu chin chia na nei lo chu tuma anin khom na a chuan an lut thei don lawani anin khom na a to phot chuan chu chin chia na chu atul zela voi khat chu tiang chin chia na chu Eurasia chuan mi pe ve to nge a chu wangin inrem ti ve zong ani chuan Eurasia chu ka wazong anga heng chanchin hi ka wazo chiang vekanga atul chuan chin chia na te po chu karon ho na nge ati a Venesia chuan hlim takin o nang mi fing nang nge I thu te hi avarau pui chin em parem siangang inia I thu te hi pomanuam chin mange Eurasia hena le tul iti na hmuna pianga chuan vakal tala katangka ipek chekha ero chu abolo nan hedo kana hian hnut chi amai ro atia chilona zong tangka ken lo du ngai hau lo hi ania chu wangin ken lo chu a hre em maya ma se athu chu azom ta a akal chuak ta a Karinia hmuna tang chuan intlan siak na hmun chu a hlavak lova chu mi hmuna chuan Eurasia chuan dorte takte aneya ti chuan khothim ma da in alo let le a kapu heta hi chen chia na te chu karon hon thleng ta e atia khwa alo thim vele chuan korfual an ha a lukhum an khuma khonwar le ngun nam an kenga chilona chuan chalkol khu bona samlem Eurasia hena ta alo hon konga aron lei hon chu a chalkol khu nan amanga ti chuan ina ta chu an chuaka kongan lo khar ma nge in porta nomentana thleng man sham turin an kal thuaya bung som ni na ti chuan an kal zela kot thler re thuap chu an kal tlanga via nomentana chu an wathlenga ti chuan veilam panga an kala via salaria lam chu an pana an kalna tlang te chu khoithlar ang mai hian chiao vut laina khur hi a ko chuk maya akha tokin thlan mual hi a om thua boka khwa alo thim ta a thla ala chuak ri silova chilonan alo mu lok to ang nge in Christian hote chuan loko mu lo pheisela kong mu a harsa em tur hi ania an kalna bul chiao vut chunga tui hok luan kora te chuan an dinglama le an hmalama an hlimte le thildang hlo om pui anga langte hi an phe hluawa an mi to te chungrama mi te le khopuya tang lo chuak te chuan an ni ho hi chu khwalzina an ruat lova chiao vut lai tu te emo mithivui hong lam emoni in an ringa Venesia le achian te chu an kal thui de hnuwa chuan khonwar le thil mak taka langte chu atam tul maya chunglaya mi kalvel chen khat te chuan sin takin hla an sa a chuan Venesia chu atilungai hle maya mi te ti tia chuan Krista ming hi atel zawa kong chu an kal thui ta hleya atopa chuan ral khat la taka chengin mei cher eng ang deu omtual chem ni om takhi anwa muta a Venesia chuan chilona lam ahoya so inkhom na mun chu ani to em atia chilona chuan zan thim chu nuama ti lo hle maya khopuya tangin alo wahla in an bulvela phung mel ang pui an lo tam si a ti chuan okhur deuh hluk chung hian kapu ka shelowasin anin khom na in chu kalatlo ngai big lo ma se Krista an biang na chu hei aya khopui nai zo khilo ni sela ka ti zet himole ati a ti chuan ngoi chia pin an kal ta zela an kal thui china chuan chilona chuan nuama ti lo zwal dewa atopa chuan ka chalkol khu na samlem le ka hnara be puimu pahni ka wa te hi atul love melo she chiang hlei lovange milo she ta po ni sela mi that chuang lawang mi swal an ni lova mi thadeu mai an ni hlom si a chu wangin an ni ho chu ka hmanga in ka za hloma sin atia Venesia chuan fakder ngal thuai mai te su ti ina changa tuna chuan korruam zim taka hian an kala an chunga chuan tuidon hi akal tlang ro maya chhumkara chuan thla hi alo langvu maya ram topa chuan kul hi an han mu a chu cha takin hruizamin a khu luk maya ti chuan in khom na mun chu an thleng ta a kong kharbula chuan lunglai chuak tu pahni hian chin chia na chu an lo khona an valu chuan Venesia le achian te chuan in hung chung zau taka chuan an omti anin hmuwa alaya chuan lei hnuai biak in chu a oma chumi kong kharbula chuan tuikhur a oma thlan mualani awangin lungphun hi ading tlep tuar maya hung chunga chuan mei cher le thla eng hnuaya mi pui chu an khat mur maya khowo wang le mantir tu lo awangin mitin mai chuan mai an khu fur maya Venesia chuan chutia mayan khu hlen zel chuan ligi mel chu hriat thei ani don lo awangin poi atina sa em maya
alai taka leinhnuai biak in bula chuan mei cher an chi thlua maya alaya mei an chem al hlua boka mipui chuan hlamak tak mai hi an han sa a atira chuan zoite in an sa a an saring chho tuala an hla chu mipui thim hnuaia wak vai te ta na chanpui dil na thu ani a nipui chuan van lam an hoya chunglam sang taka khian lo lang mai tur om ni om tak khian an thlir chho thuk maya van lam hoin ban an phar chho huang maya lo chuk turang ngen ni om tak hi an ni an mei chema chuan mei cher tam tak mai hi an han to luta thlanmual zung chu a en sen phut tamaya khonwar eng te chu alang dang be tamaya chuti lai tak chuan putar pakhat chu korfual ha in leinhnuai biak in atang chuan alo chuaka lukhum po akhum lova mei chem na bula lungpui chunga chuan aron lon chhota a chu vele chuan mipui chu an hing chuak duala Venesia chuan mipui phunri chu a han sia a petera antiro supa then khat chu an thing thia then khat chuan alam hoin ban an phara mipui chu an ngoi ta thua pa mei cher al thom le hlataka vita nomentana muna tolai lirkal thom le thlanmual bula thingbuk thli in aron chemrik seng chau lo chu are thuap maya chiluna chu Venesia lama chuan a thlepheya zoite in hei hi Krista zirtir masaber chu ani hi alom sanghaman tu chu atia putar chuan akuta phara cross chinchia na asiama amma ami pui thing thi thuap te chu mala soma Venesia le athian te po in ti lo big chu an hlawa mi te ti dan anga piang chuan an ti vea Venesia chuan aputar mu chu minaran mai ni hian a han mu phota midang lambik tak ni chuan a shebok sia alandan mol tak mai chu adang lam na pakhat chu ani puithiam lukhum po akhum velova par thi sui anga sasona an siam po akhum heklo akutin tumka wakeng lova a oma rangka chak phek abel heklo puithiam korfual war po a halova khochak lam puithiam te ai gupta ram puithiam te Greek ram puithiam te romkhua a pathian chi sang tam tak betu puithiam te angin engma chinchia na le entirna anei chuang bok heklo ama sabirin petera chuan paten an fate hena thutha an soi ang hian an nun dan tur chu azertira nom sak bol na le thilti luat tuk na te hi hoisan ula re theina te faina te thutak te hingai na ula ti du da na le diklo taka inchunga anti na che uchu twar fan ula rorel tu te le in ho tu te thu oi ula sarkar chunga hek su ula vervek na le dota in hek na te hi tlan san ula atop bera chuan ringlo te mit muwa po enton tlak tak ni tumang cheu atia Venesia chu Ligia wangin thudang reng ngai to changmol loma se athu ngai thlak chuan aril ruwa khoi hlea putar chuan in sumna aron choi sanga nom sak bol na lam hi aron do dal ema Venesia ngai zong nei po hi aron dem tel hian alanga Venesia chunga thin ur turin Ligi chu aron chok tho ta jok don ni in alang boka thuril makpui aron puang chuak war don hian alo ringa ane bera po thusoi thiam ro pui tak thusoi chu wangai thlatura alo in ruata chuti anhekin thutlem te mol em mai chau chu awangai thlatamai si a mi puiten an lo lom ro puizia ero chu mak ati ema putar chuan a thusoi chu a chhunzom zela that na le thutak mol hi an hlut ema wangin du ula pathian hi thatna zong bulpui le chatuan thutak chu ania heng thil mangai tu te chuan pathian an mangai ani chungmi te chu pathian fa te an ni thin atia Venesia chuan a hrethiam vak lo na a tun malamin pomponika atangin Christian te chuan pathian pakhat chau an biati chu alo hre to renga putar thusoya hian makati zwal em lai chu hei hi ani pathian hi mangai na top lo ani a chuwangin mishing nam mangai tu chuan thupek chungnung ber chu azomani pathian meu mishinga lo chang chuan mi zong tan athisen aron hlana wangin kan lai chin te chau kan mangai hi atok lova Krista chuan ti hlum tura hlan tu Juda le ama kheng bet tu rom sipai te chu angai dama wangin keini po in minti thatu te chau kan mangai hi atok lowani
kan poi khoi tu te chu kan ngai dam chau tur po ani lova kan hmangain sual chu thatna in kan rul jok tur ani mi tha te chau hmangai hi atok lova mi sual te po kan hmangai tur ani hmangai na chau hian ani an sual na ti boral thei chu ni ati thu hi anom tual chema chuan mei cher tam tak mai hi an han vur bela thing na chu thli in a chem ri seng senga putar chuan golgotha tlang chunga krista thina thu hlir chu asoya he putar hian heng thil hi amit nge ya amu ania hetiang hian a soi zela cross bulata ka chuak ta chu Johanna nen ni ni le zan ni chung chu engma eilo le in lovin kan oma lungai na te launa te rin hlel na te chuan min tuama athi thumol chu kan soi maya atuk thum tu ka chuan coffee alo chata lusun mang ang taka kan lo omlai chuan Mary Magdalene chu samphel hniang chung hian manmo tak mai hian kan hena alo tlana kalalpa an kalbo puita aron ti a chu thu chu kan shiatin an phum na mun lampanin kan tlanta a Johanna hi nau pangjok ngang ania thlan chu awa thleng hmasa a thlan chu alo ruak ta si a alut ngam lova thlan ko wa chuan kan pathum chuan kan oma thlana chuan ka zuang luta puan zai sin le in shuk na puan chau kan hmu a arwang chu kan hmu ta hau lo maya puithiam hoten arwang hi an labota ani ringin Johanna nen lungai mang ang le zwalin in lama kan hole ta a zertir dang te po chu an lo thleng ve a nasa takin an ron suna kan vaya kan han sun ho thom chu van pathian meu po in min han shiat puin min han tan pui cha ka moi hi ania tun malam te a kan lalpa hi Israel te tlan tu ani kan be se te lul nen hemini hi chuan kan be se abo zota a athina chin la chu ni thum lai ani to si a atia te chuan putar chu amai mi chinga thosoi tur thazok tun malam thil chu athin lungin a hmu ni om tak hian alanga a thosoi chu a chhun zom zela chutia kan lo sun lai chuan Mary Magdalene chu kan hena alo tlan le a lalpa chu ka hmuta aron ti a kho eng tle su ta chuan a hmel a hre chiang theilova huan enkol tu emo atia eswana hena Mary atia chu vele akebula akuna raboni atia ani chuan zertir te hna local turin aron tira ani chu aral tamaya ma se zertir te chuan Mary hi kan ringam lova alom lutuk tap te chu then khat chuan kan zel hawa thlan ruak kan hmu kan hole nuwa khan ani chu alova kal le a thlana chuan vantir ko te wa hmu in aron in soinual bok awangin then khat chuan alung ngai lu tuka wangin aril ru abuai ta zok ni in kan ringa chumi hnuwa chuan tlai lama Cleopale achian emau khokonga kalte chu manmo takin an lo honga lalpa chu athole tak zetani anron tia chumi tlai lama vek chuan zertir te omna kong khar te chu juda te hlawa wanga kan khar hnu chuan chung thu te chu kan soi khoma voile khata kong khar honrik thom po om hau lovin iswa chu alaya aloding phut maya inchunga thlamuan na omro se aron ti a chung chu ka chian te angbokin ka hmu ve veka thlana ta athole a tuifin riat kang chat zovin tlang te tui ral zo ma se lalparo puina hi chatuanin a omreng don ti kan rin ta ka wangin lomin kan khatta a chumin hnu hapta khatlaya chuan thoma diduma anti chuan lalpa nak ser chu akutina zena akebula chona tlua kalalpa le ka pathian ini ati a lalpana changa anena nang chuan mi hmu awangin iringa ni mulova ringa piang te chu an enga thole atia chung thu chu kan shia a kan mitin a hmel kan hmuwa kan zinga chuan a omve si a atia Venesia chuan alo ngai thaki hawa putar thosoi chu oi mai tura chuan ala in phal em lova abula chuan iswa chu ka hmuto asin titu meu po dingma se Venesia chuan manglam emo ati rum hiala a han hoivel nak chuan mipui chu ngoi thua pin anlo om mur mai ti amua khonwar khu chuan anara ron ura apia luka chuan mei cher an chia abula lungpui chunga chuan iswa chu ka hmuto asin titu meu chu Krista chanchin shiat puitu atan ading lua si a via nomentana vengdung hlafe ta tang chuan zan lai ar chu alo khwang ta chu a chuti lai chuan chilona chuan Venesia korfuala chuan a pota a hnena chuan kapu thushil tu putar buldeu lukaso ursa pui kha ka hmuwa abula sonula po kha a ome aron ti a Venesia chu muhil kai tho phut ang mai hian a har ta phuta
chiluna ko lam chu a han ena liji chu a mu ve ta a tuna tan chuan khati china khang kan du tok anga episode le a bung som ni pakhat na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia